Albert Einstein a khan a thih hma khan a thih hnuah a taksa chu zirtian a phal loh thu a sawi a a taksa chu haral veka a vap te pawh chu hriat theih loh tura theh darh a duh thu a sawi ani kumsang ka zakua samkua panga khan Princeton hmuna khawvela scientist ro pui ber ti hian an sawi Albert Einstein a chu alo boral ta a meteorologist Thomas Harvey a chu a ruang en fi atura ti ani a chutia en fi na chuan Harvey a chuan Einstein a thluak chu tuma hriat lowa rubawin atlan bo pui ta deya a in hnuaya hmun pakhata a thluak chu a dah that a zawka chutia dah that hnu chuan kumsawmli chhung Einstein a thluak chu a zir chiang ta a kumsawmli hnuah chuan khawvel hmaah a thil tih le Einstein a thluak a dah that thu te chu a puang zar ta a tichuan a thluak chu scientist ho bulah a pet a bawk a chutia scientist ten Einstein a thluak an zir chian na chuan thil makdang lam tak chu an hmu chuak ta a Einstein a thluak chuan mihring pa ngai ain a let sawm pasarih zetin neurons kan tih ang hi a nei tam tih hmuh chuah ani a an zir chian zelna a lan danah chuan Einstein a chuan mipa ngaina an nei zia thin thluaka tirual pakhat parietal operculum an tih chu a nei ve hauh lo mai tih hmuh chuah ani a hei wang hian a thluaka parietal lobe kan tih chu za a sawmhnih lain a len phah bawk a hei parietal lobe hi mes chawhna kan hman te le thluaka thlalak insiamna hmun ber ani a chumi awang chuan Einstein a chuan a thil suang tuahna te le a ngaihruat theihna chu mipa ngai aya nasa taka tih chak ani hetia zir chian na ina lan tir takah chuan a science tuina chu thu hran lo ni ta sela a pian sualna chikhat hi awan nei pui hle ani ti ila kan soi sual awm lowe tikhan Einstein a thluak le kan thluak dang lamna chu kan lo hrita a tunah hian Einstein a chanchin makzual thenkhat kan tar lang leh dawn ani kumlimi lek ani ilain apa in magnetic compass a pe a chu compass chevel an hmuh chuan rilru a zawhna a lo nei ta a thil hmuh theih loina chu compass a ti chevel chu mak a ti hle a hei hi physics lama a tuina intanna nia sawi ani Einstein a hi juda mi ni in Hitleran juda ho a suat lai vel pawh khan American rama a tlan chhia a Nazi ho khan Einstein a fin na chu an hlau ru hle a ina a lekha budah zawng zawng te pawh an ha sak vek ani khai hlum tur le aluman pawh dollar sanga lai an siam nge ani Einstein a thalak kan hmuh pawh in pabor chhor ve lampang hmuh in kan hmu thin anga hei hi a ding chen pawh a awma Einstein a hi pa in chengvawng tak chu ani vak lo ni in a langa anunah hian moza bun hi a peih lo ve hle thina a bun ve chhunah pawh a hmawr hi a ti pawp tal thin tumkhat chu White House a US President Roosevelt a khan a kauh tum pawh in moza a bun lo nge ani Einstein a hian mei a zu ve na sa hle thin bawk Einstein a hi thluak thatak nei ni ma sela thil von lampang hi a theilo ve hle a mihring hmel han chin chhia te hi a theilo mai ba ka phone number han bai ha te hi a theilo hle a ama phone number ngei pawh a hrengai lo ani kumsang ka zakua somnga pahnih a Israel ram president Weizmann a thi khan Israel ram president tura som ani a nima sela alo nar ani Einstein a khan violin a ngaina hle thin boka anuna ha adamna petu ber le a hlimna ber ni in a soi thin Einstein a khan tui hleuh a thiam mi alo boka nima sela longa chuana sanghaman ero a hrat hle thung kumsom paruk mi ani in polytechnic school a lu atuma nima sela ta hian a tling zo lowa akum le ero a tling ta thunga hemi tum ante sian physics le maths lama te chuan ti thaviu ma sela language lama te le botany le zoology lama te ati chle ani online kha tun tuma kan ho thei te ni in Einstein a thluak an ruk tung chang te le kan thluk ne na adang lamna te ba ka a chanchin tlem kan han tar lang ani a thlir du te chunga lom thu kan soye